lenga thlatute chibai le vekule tun chuma chuan frozen pachi kalau chiar dona pachua khan lalfapa hansa khan Elsa ilal thutleng chu sak adu wangin anai kha ngai zong derin remchang man atum kha ania ama ero chu Elsa te u naw in mangai na le anin lai chi na nget takawang khan ajwa man na angin thil akal theitalawa Elsa iti chiat nan jua man na thalo tak siama se aman atuar ta joka aswal na awanga man ni in adam chung hunlung ina mang to turin tan ina an khungta ani kha nima sela khata khan ala top mai lawa kami hnu zela anum dan chu tun chuma hian kan ngai thla ho to na ni lalfapa hansa khan thiam lo chantir ani angin shemna chu atuar tangeya wantlang na le ti tur chu la piang te an tho tir thina anna thuklai po chu mitang ani angin sipai ten an veng ring thina ni ama a miza takni thinin chia lo na a han thokur kur mai chu mi te chuan mak an ti in an nu izat hle a chen khat phe chuan an musitin an chainom na du hial maya chutiang chu adin munni ma se hansa chuan beidon mai chu alo tum hau lawa juwa manna alo siam rule reng mayani ni khat chu hansa chuan lungker na thokle in anna thoklai chu veng tu pakhatin avil ran maya ma che ama veng tu chu amu thlupal ta hlau maya chu hun chu alo chan sa ring ani awangin hansa chu alom hle a thom dim thei ang berin chulai mun chu akal santa a atlan bota ani atlan chuak ti an sia rual rualin sipai te chuan hansa chu an zui ve ngala ma se ani chuan in man tir mai chu alo tum lo hle a sipai ten an lai chuan jam hnuaya thingbu phena te chuan abirutlat maya ti chuan ama azung tu te chuan an muzau talawa an beidon san taringot mayani ama tu te apum pel theya wang chuan hansa chu alom hle a jam hnuai boruak vo taka chuan akal zela khuwa chu avo em awangin akhur bau bau maya achau to em bokani chutia akal zela chuan jam hnuai pilril taka chuan inte takte hi awa muta hlau maya tuitla in chan chuan along a hmu ang main hansa chuan man mo takle phur emin chu inte chu apan thuaya kongka chu a han ki kar kara pitar upato tak mai akele lambul hian kongka chu alo honga hansa hne chuan enge idua ti in alo zota hansa chuan khonga in ina hian zan khat chau min ja tir theyangem ka chau to in pon lambo ruak la hi avot na samai chi a ti in pitar hne na chuan asoya pitar chuan ole lolu ta che alo tinghal thuaya ti chuan hansa chuan pitar te chu azui luta in chunga an lu rual chuan chu pitar chu doi thiam ani ti hansa chuan a she thiam ngala in chunga chuan mei tua engma a omlo chungin in chung boruak chu alum nuam hle a hansa chuan pitar hne na chuan kapi mei itu amia chilawa engtin nge in chung hi alum reng the jok amakhle mai a hanti a pitar chuan mi thatak ine ani hi ani em ti in alo changa hansa chuan ke hi miwak vai kani a Asian del ramvo takatangin kalau kalani ti in pitar hne na chuan asoi le a pitar chuan Asian del iti elo chulai mun vurama chantir tu chu isya em atia hansa chuan osia e lalnu Elsa I power wang ani a jampum pui chu vurin akhu veka ma se tuna chuan vurte chu antui to a khowor lutuk te po azia chan to ni in alangani ti in pitar hne na chuan
asoi le ta ani Peter chuan chutiang chumo lo ni a lalnu Elsa imo ti in makti mel takin azot le a Hansa thu soi chu angai ven hle mai ani Hansa chuan Peter chu amit mei ru renga atong kam le achechi atang chuan Elsa I chu angai na lo ti a she theya chu rem changa amang le chat maya Peter ne na chuan kapi vur khal le vur sur chuan har satna asiam chem ni ti in a hanzo chana Peter chuan buaina mo chu chau chu ani hleinim helai hmuna hian hunrei takalo cheng tu a nimna manga magic thil siam dan te kazir ber thina ni nikhachu tlangsang taknuaya khambula khan nimna te kazonga chuti lai chuan khavur thlitle khan minnuain min hnol vak maya van nei thlak takin kaladam chu ani hi ma se ka kele lam chu ka chan pha ta ni vur thli in min nuai lai chuan ka thi ngei don ani hi ti in ka ngai tu aman tu a ma se he thil hi tlanga chuan ka chhar ta hlau maya firestone ani a kumchang tam takal tu a tlang kangin a phu chua ani hi he lunga wang hian khowo thi ka thunun theya chu wangin ka in chung po hi meitu po ngai lovin alum reng mai ani he thilawang hian kalom khop mai ti in Hansa chu ashil ta ani Hansa chuan Peter thu soi chu asia chuan a phur tel tela ajwa manna a chuan chu Peter doi thiam chu manchang kai nge atum ru hle a hne na chuan alo ni chumule chu tiang chu ani te chuan Elsai powar chu inwai bo thenge don ani chu kapi a hantili a Peter chuan isoi dike theidon chiang e mole alo ti veli a Peter chuan asoi zom le a ka hmu tir che atang khan tu nge ini hi ka sia che alom nangpo hian keima ang thawin Elsai chu I ho ve ani ti ka sia ani he lung hilala vur thli pui tle tira thilek le kamin siam tu laka kaphu ba chu hemi mang hian mi walak sakro le ati a alung thil ti the chu Hansa hne na chuan apeta ani atum anga thil akal tuana wang chuan Hansa chu alom jil ru hle a Peter kutami firestone chu jang takin ala a atu ka chuan doi thiam Peterin athuam fel nu in Aaron del lalram lampanin Hansa chu akir le ta ani khopui a thlen ve le chuan thil cher tu hne na akala alung thil ti thei chu chimoi taka asiam tira ti chuan lal in lama hoya hunrem chang tak ani don ti asia a ajil ru chuan Elsa ipian cham a thlen nan hun tlem te chau a to a chu hun chu katan hunrem chang tak ani don ani ti in angai tu a mi puite chuan anlal nu tan thilpek anda khom don ti Hansa chuan asia a ti chuan a chicken chu bom chunga da in atuam moi ve a lalnu Elsa in nen thlentir dan tur angai tu ata ani mi puiten an lalnu pian chamlom puina na an thilpek veng tu ten lal in lampana an pom pheilai chuan Hansa chu an mani tok zongin akal fata an bula a thlen ve le chuan abom ken chu a thlauluya veng tu hne na chuan hey chiampa ibom ken kha I thlau palania atia leya bom ati tlak chu charin veng tu in bom a ken zinga chuan ada ve ta a ti chuan thil engma thleng lo ang main akal nal mai ani Elsai pian cham alo thlen chuan Elsai le anai chuan mi puite hne na tanga thilpek an don chu hlim takin an hong duna Hansa pompo chu an hong ve tangeya achunga chuan mi hip ngoi tura siam chimoi em mai chu Elsai chuan a muta a chu thilpek awang chuan Elsai chu alom zual hle a anai chuan chi chu ala a Elsa chu a ortir ta a chu chimoi tak a han or chuan
Elsai chu a hlim hle a ma se jeilo te a chuan alu arun hai chana atak sapum mai chu asapup pup mai bokani chu chuan Elsai chu ati hlau thong hle a thi chu lak thlak adua ma se han la ka tum chuan ala chuak thei ta reng lo maya doi thiam nu khan an chia alo lo nan tu awangin Elsai ngonga chuan abet tatlat maya ni Elsai chuan anai ne na chuan he thia hian thil thalo a omani ti in mang ang takin asoya Elsai tu soi chuan anai chu ati hlau thong hle a u ngonga mi thi chu lak thlak a hantum veli a ma se atum na sa hle chungpo in ati thei ta bik lova Elsai ne na chuan Elsa thil diklo chu a nge yani enga tinge thi hi kalak thlak thei mi a lo le ati a chutia jil rubuai taka an omlai chuan han sakha veng tu anga in chei dang lamin an bula chuan alo kala anna I injing lo lai chu anung lama tangin aman thut maya ngei takin anui lui vela nangni hian min lo la sia em a hanti a Elsa ile anai chu anin ena mak anti dun hle a akal bo dai to tura an lo nga yani an thom sia in veng tu te chu an lo tlan thuaya han sa chuan veng tu te ne na chuan ka thu ang ze lin ti ang cheu ani lo chuan anai hi in mule to ngai lowang ati a Elsai chuan Hans I ruam mannatin tak nen hian I hlot ling thei ngai chuang lawang ati a apowar chu man a hantuma ma se a beina sa hle chungpo in engma ati thei talawa apowar chuan na athok thei tlat lo maya chu he Elsai chuan mak ati hle a enga tinge kapowar hi ka man thei mi a lo le ti in angai na shelo ti sia takin asoya chuti lai chuan alung thil ti thei chuan na athok ti asia ta wangin han sa chu alo lom hle thunga in ti thei takin a hannuya Elsai ne na chuan ipowar I hlau ta si a engtin nge I oma Elsa min longai thate tu na nge hian Asian delal thar ka ni ti ipuang turani atita a Elsai chu amang ang ta hle a du thlan tur dang anei lo wang le anaw hum him chu adu awangin han sa du anga ti mai chu adu ta a han sa ne na chuan ole acha lom ma se anai kha itina hau turani lo atita a han sa chuan ole katina lawang ti katiame ti in Elsai chu alo changa ti chuan han sa du ang chuan Elsai chuan atita a anjam lal tharatan han sa chu apuang ta ani chu chuan veng tu te chu achung hle a han sa chuan veng tu te ne na chuan in lal thar laka hian in chiam sheikha in la lek reng do na mi min phatsan tuma kangai mai tur chewania ati a veng tu te chuan an hlau ta hle a an chiam sheiken te chu an da thlathuaya chu chuan han sa chu atilom hle a veng tu te ne na chuan Elsai chu tan ina khung turin a shil le ta ani an lal thar thupe kangin veng tu te chuan Elsai chu an shuai ta a han sa chuan anai ne na chuan kan pani hian hun hlim tak kan mang dun chin ani khatiro ila she vereng ang chumo ati a anai chu anui so vela veng tu te ne na chuan anai chu apin dana shuai tu le kalkhum ngal turin thu apeta ani chumilai chuan Christopher kha Elsai te unaw tlo turin alo kal hlau maya Elsa ilal nu ani atang khan anma ni tlo turin Christopher chu akal fo thin jeng ani Christopher lal in athlen chuan abe sei lo takin veng tu te chuan an lo dang tlat maya alu chu an lo rem tilawa veng tu pakhat chuan Christopher ne na chuan pu Christopher kan lal tharin tu ma lu tir lo turin min shilani lal ani na nem nge ani ma chuan han sa chuan lal in chunga hian ami som te chau lo chu lu tir a phal lawani ti in alo shila
athusia chuan Christopher chu achung hle a ajil ru chuan hansa lal thar ani amo ani chuan Elsa ile anai chu din mun hla oma anding mek ti na ani chu kapuina an mamo nge yang ti in angai tu a ti chuan lal ina chuan alon chawa anna ipindan tuk verbul chu ahan thlenga anna I akhuma lungai taka alo chu amu chuan ahan fai fuk ra cha ta athom chu enai chuan alo shingala makti takin Christopher chu a ena Christopher chuan chanpui tur che in kalau kalani ana tuna hian ikal ngal ti ang kalkonga thil thlen dan chu min shil don nia atia an pani chuan an chuak dun ta a kalkonga chuan anai chuan an chunga thil thleng zong zong te chu Christopher chu ashila thil zong zonga chuan lungthil ti theikha manropui mo ber ani ti an hria da wangin Christopher li anai chu an buaina a chanpuina dil turin lung goblin te hna an kalta a lung goblin te omna an vathlen chuan Christopher chuan an hna chuan hansa chi thunun dan tur kan shedu ani a hanti a goblin no te tin an lu an thlek dial dial lai chuan an ho tu pa ber chu alo langa Christopher hna chuan he lung chungchang hi ka hria alom Elsa I in chan him theinan vurtlang ami vurlung in han zon angai don ani vurlung chu in han mu thei ani chuan Elsa I chi ami me al lung chu a beile thei don ani ti in alo shilta ani an thusia chuan Christopher le anai chu ati hlim hle a be se na sang tak nen kum sang tam taka upa tlang lampan chuan an kal chuak ta a tlang pan na kong chu a hau takin a hla hle a chutiang chu ani to na kalain hansali asipai te chuan an lo zui ve boka anai te chu an muta a thalin an kap ta vak mayani ma se van nei thlak takin atulai lir chu akhal thiam em awangin Christopher chuan thal chu alo bum thei hlau zela chu chuan hansa chu ati thinjim zwal hle a au tuar tuara ding ro u inkal tumna kha kan hria ania atia ma se Christopher chu ading du mi alawa chuti lai chuan thok le khata vur sakol lian em mai chu an kong dalin alo ding tatlat maya Christopher te hna chuan inkal tlang theilawang ti in onel omlo zet hian asoya anai te panhi chu apan ngala akut lian em chuan atin ta uai maya chu vele chuan anai te panhi chu an tolai lira tang chuan zuang thla in an in sa seng thei ta shama ma se an tolai lir ero chu ake som ta vek mayani chulai hmuna chuan lung sakol a ti a hria chuan hansa chuan asipai te chu ding turin thu ape a he sakol hian kan na chu min tho sak don ani hi vo in zet chu ka van ne na ni ani hi mole ke ni chu ikir le da yang u atia an kir le ta ani an tolai lira tanga an zuan thla khan van ne na in anai chu along huak ring maya atlak na bul maya chuan an thil zon mek vurlung chu alo oma makdeu main lung chu alak vele chuan anai chuan powar thar ani ta a lung sakol ji bai tak chu che theilovin asiam ta ani ana in akut a hanti che ta piang chuan akuta tangin vur alo thlok chuak zela Christopher chu atina theidon tamaya chu chuan an pani chu ati buai hle ani ma se van nei thlak takin anai chuan apowar thar man dan tur chu athiam ta hlau maya hlim takin lal in lampanin an ho dun ta a lal in an thlen chuan dam taka an let le thei chu hansa chuan mak alo ti hle a athin rim em boka an pani chu be turin asipai te chu thu ape ngala ma se atum angin thil akal le tamia alo maya anai chuan apowar thar mang khan sipai te chu alo be le ta jeilo te chungin
a hne ta vek mai ani anna ipawar chak tak a hmu chuan hansa chu azam ta hle a du thlan tur anei lo ti hria in a in peta a tan ina an khung le ta ani ti chuan anai chuan Elsa I chu a chu a ma se Elsa I chu alo chaw to em maya anai chuan lungai takin a u naw nu chu a en ringa aku atawong vong maya Elsa I phuar tu mei al lung thil ti theina labo turin apawar chu a han hmangta a chu vele chuan Elsa I chu alo chakle chanta a aiston chunga thil engem om chu anai chuan a she theya akuta chang chuan lung chu a han thla a lung pahni te chu an vir kwal vela an eng tle sep sep boka an pahni chuan thil eng na sa tak siamin Elsa te u naw chu an mit avai vek maya atopa chuan lung pahni chu an bota a chumi awang chuan anai pawar chu abo ve ngala Elsa po in ngai a o le chanta ani han sa tan ina atang kha aram mi ten an lo tlo ve a ma se aswal sia an sha chuan an pom du tabik lava an ho san le dai maya erin del tan ina chuan adam chung hun chu a man angai don ta ani Elsa in ani na pangai ang thlapa ngai a o le theinan chuan hun adu re deuh hle a van nei thlak takin lung pahnih te khan thil thalo eng ma an hnu chi alo hlawa Elsa le anai chuan thlamuang takin an nun an hmang ve theita ani har sat na tam tak an pal tlang dun hnu chuan ana ile Christopher chu an lo in hmangai ta a an pahnih chuan lal ina chuan ro pui takin an in neya Erin del lal ram nuam taka chuan lal nu mel tha Elsa I ro rel na hnuaya an dam chung hun chu hlim takin an hmang ta zelani